Ngaihdam theih loh a nei lo, ziaktu Sangte Ronald. Johana Bungriat chang 11. Isua chu a han dak a, a hnenah, Hmeichhia, khawiah nge an awm tak? Tuman thiam loh an chantir na che nge? a ti a. Ani chuan, Chantir lo, Lalpa, a ti a. Isuan a hnenah, Kei pawhin thiam loh ka chantir lo va che. Kal la, tun chinah chuan sual leh tawh suh, a ti a. Uire nu a uire lai taka man hi danah chuan lunga den hlum tur a ni. Lal Isua bula an rawn hruai chuan thiam loh chang leh thi tlak khawpa sual nasa tak ti chuan ngaihdamna a lo chang a nih kha. Amaherawh chu tun hnua tisual leh tawh lo turin thu a pe a ni. Hetiang chiah hian sual khur thuk takah kan lo tlu tawh pawh a ni thei e. Sima Lalpa hnena tlu lut chu Lalpa hian a lo ngaidam thin a ni. Pathian chuan sual sim a ngaidam a ni. Amaherawh chu sim tum chuang lova ngaihdam dilna erawh thiam lova a awmna hmun rengah a la awm a, a thu a awih zawka bawi a nih angin thiam loh chang sa thih hunah leh rorel niah chuan thiam loh changin a sual man a hmu ang a, chatuan hremna chu a pan a tul tawh ang. Hun tha kan neih lai hian Thupha chawiin sual simin Lalpa i pan thuai ang u. Lalpa chuan amah pantute a hnar ngai lo. Amah chuan Lal Isua ah chuan min rawn rem vek tawh zawk a ni si a. Keini zawk hian khawvel lam awn lui tlatin suala awm hi kan thlang lui fo a nih zawk thin hi. Sual avanga thiam loh chang vek tawh kha Krista thihna leh thawh lehna hmang chuan kan chunga thla lo zar reng thin thihna chu min rawn hnehsak tawh a ni. Chuvang chuan Krista a nun thar min pek tawh hi nun chhuahpui zawk tawh ang u. Mihring ngaih pawha sual tak mai leh Pathian huat zawng taka kan han awm hian Setana chuan tho leh chi ni tawh lo awm tak hian min phuarin min bum tlat fo a nih hi. Mahse, Pathian chuan a fapa chu mi zawng zawng sual tlan nan ngaihdama kan awmna turin a rawn tir a nih kha. Mi zawng zawng thih ai chuan mi pakhat Lal Isua chu a lo thi tawh a. Mi zawng zawng sual chu khenbe a tihhlum a lo ni daih tawh zawk a ni. Chuvang chuan mi ka ni ve e kan lo intih ve tho chuan Pathian thuin min hrilh hi awi ang u. Hemi a lo nih tawh a Krista a thianghlima Pathianin min lo hmuh tawh si chuan suala intih bawlhhlawh leh a rem tawh lo. A khawngaihna a min chhandamna hi a hlu a ni. Pathian chuan keini misualte hi a fapa thisen chuan kan sual zawng zawng min rawn tlen fai sak vek tawh a, bawi nghawng kawlah i tang leh tawh lo vang u. Eng anga sual nasa leh rapthlak pawh lo ti tawh mah ila, Pathian chuan ngaihdam theih loh a nei lo. Kraws-ah khan min lo tihhlum sak vek tawhin a thawh lehnaah chuan thil siam tharah min ruat tawh zawk a ni. Chutiang taka hmangaihna-a min thawh sak vek tawh avang chuan a thu awia fapa rinna-a awmin thianghlim taka kan lo invawn ve hi kan tih tur a ni tawh. Inngaihtuah kun mai lovin en tur dik Krista Pathian fapa hi i en tawh zawk ang u. Ngaihdam tawh nun thianghlim hi rinna nen chuan lo nunpui tawh mai chu kan tih tur a ni. Thlarau thianghlim nei lovin thi reng si hian nung hming pu ve chauh kan lo ni palh ang e. Krista thihna leh thawhlehna hmanga sual ngaihdamna kan lo chan hian chatuan nunna a kan luh ngei nan sualin i awm leh tawh lovang u. Min ngaihdam tawh si chuan Pathian duhzawng a fel chu i zawng zel tawh mai ang u. Luka bung 15 chang 20. Tichuan a tho va, a pa hnenah a kal ta a. Hla taka a la awm laiin a pa chuan a lo hmu a, a khawngaih ta em em a, a tlan a, a va pawm a, a fawp ta ngawih ngawih a. Lalpan malsawm cheu rawh se.